chỉ bay ule vô in chu butter garlic chicken kan siam dona arsa hi hei tereu te hian ti hian ka chana chuan heta hianin chi Thinghmarcha Cornflour kan tela hi thadewin kan lo cho polanga ti hian hei kan lo cho pol zo to ta hi du chuanin man mo deuh chuan a siam ngal theya chuti lawan cham ni sompanga tal hi chu da theila atha hi ti hian minute sompanga kan lo cha don ani kan arsa cha po hi minute sompanga kan lo cha to kan lo kang to don ani thian thirbela tel ka le tel hi tamlu tuk tur ani lawa arsa hi ti hianin ka thlang ngal mei don ani ti hianin kan sakan a hian tui kan lei don lawani nei hi medium a kan da a ti hian kan ur chep chep don ani aron sen de thit kheng khanin kan chuang arsa kha hei a san pai tui kan lei lawa hi a min pui thei don ani tui a sanin kan lei lawang kan sakan po hi lo du tok to don ani sen mal to a hi lo phok chhuak ang kan arsa kan kang thade don ani kan kang non le don ani butter hi ka tela ti hian ta hianin hei butter hi tui zo to ata hianin Purunvar kan tel don ni Purunvar hi ka tel hnem ve de ulek dona chan chu butter garlic chicken ani na angin ta hianin Purunsen Hnah kha kan tel ani ta hianin Purunsen Hnah le abul lampang kha kan zuk tela a Hnah tiang hi omlo cham Purunsen pa ngai po kha man thei thawani arsa hi ka zuk thak to don ani ta hianin vinegar chuan cornflour kha ti hianin kan chok tuya hei hi ka zuk lei don ka zuk lei boka ahian chicken powder ka tel bokani chi hi chu hran pai kan tel to don lawa chan chu chicken powder kha a ala chu wang chuanin kan sakan po kan lo off to don ani lo sak chakang hei ne butter garlic chicken kan siam chu thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania chanan min lo thler saka wangin ka lo me